Aw tunah hian African trap spider an ti a Japan ram South America leh Africa chaw a awm tura ngaih kha Mizoram ah pawh alo awm ngei mai a hei kan han en dawn a nih hi ti hian a kua hi an siam a an mahni hian an chhin thlap zel a ti hian aw maimawm chi khat a nia mahse ahh. Ke hi sawm a nei maw tih mai tur a ni. A ke paw'n a chhiar thei a, ah a antina zawng paw'n a chhiar thei dawn a ni. Tihian a chhin leh thlap ang a, Mizoram ah hian an lo awm ngei a, Mizoram Saiha District Meisatla ah a awm a ni. Tihian hei pakhat a ni a, a dang kan en leh ang, a dang kan en leh ang heti lai hi en leh ang aw. Hei hi hetah hian umm en leh ang aw saw tisawn a awm a a mawi em em mai a ni a dum chhunah hian hawl chhuak ila en a chak awm khawp mai a dang kan en leh ang aw hetah hian a awm a khawiah nge tah hian khai khai khai. Tha deuh in aw aw ta daih ah an lian khawp mai phei chu an siah an siah dawn ta se hlauhawm viau ang a hlauhawm dawn khawp mai ale tiang hi nia a mawi khawp mai kan Mizoram ah tiang hi a lo awm tih. Kan lo hre lo a, zirlai university a geology department ho phei chuan an zir chiang duh viau turah khan an ngai a, an lo zir chiang duh leh chuan Saiha district ah an lo kal ang a, Saiha district Meisatla ah tiang hi in hmu in hmu dawn a ni aw.